masa in ka subscriber te chi bai ka buk le chewa min la subscribe lo tu zong zong te khongaya min lo subscribe theu turin karon ngen le cheu ani tuntuma chuan tui hnuai puk lo om pasari te chanchin kan ngai thladona amaro chu tuna chuan pali chau kan tar lang ri anga ale peka pathum kan don tar lang don ani mi huai sentan lo chuan flipper buna tui hnuai hriat ngai lo na mun kal ngot chu thil ti chi mai ani ho lo chutiang pukin mi huai sen chung chuang tan lo chuan tui hnuai puk han zir chian tele tuya han lu ve ngot te hi thil ti chi ani ho lo bok tui hnuai puk ka hleu lu cave diving an ti chu khovela spot lo berta jingami ani pakhatna Jacob's Well Texas Jacob's Well an ti hi han en mai chuan thil khuar ko atui tling khom ang mai hi ani a ma se en ang mai hi ani ho lo a chung han lu chia chuan tui chunga chuan pindan indot alo om thua mai ani a pindan lu thuk po le chua har sa in akhir tul mai le ngala claustrophobia anei thei mai paka tui chunga puk le a inzom na pasach wei te chu leile nol tling khomin khat vek mai ani khoi pal lo chuan tui chu atinu vek thina tui thiam te tan hleu a harin nun na chan pha an om nual to bok hewe lo wang hian nun na chan pariat lai an lo om to ani number 2 Synod Esquisito The Temple of Dome Mexico tui chung lever a khat The Temple of Dome hian aming hi apuzo em maya chunga lever te chu ain po veka aki koi nuai awangin bo a ol em ani chu mai nilovin ain kalpo nalai hi anudu em maya hemi awang hian tui cheng thiam tele tui lut mi te po an boi fo thin chu wang chuan hetiang lama tui mi te chu mun him lama bak kallo turin ain cha fo thin The Temple of Dome hian nun na chan tam tak an lo om to ani number 3 The Safsin Hall Australia Hesin Hall hi khovela cave diving na mun te zinga soilo thei lo le lo om tam na ber ani ti la an soi sual om lo ve The Safsin Hall hi puk lo om tam tak om khom na ani awangin mitam takin nun na an chan pha to ani chu mai nilovin leinhol tling khom a om treu awang le lungsiam tam tak a om treu wangin hleu a har sa in a lo om em ani The Safsin Hall lu na kwa hi atet em awangin tui chung lut mi te chuan an hmanrua telovin an ma ni anin no lut ma sa thina hemi awang hian claustrophobia tele lung thalo nei te tan chuan hleu ve ngot chi ani ho lo alut thei te tan ero chuan mo tur atam hle maya lung mak dang dai le materials elements tam tak om chuan mit ala hle ani tui thiam mi te chuan mu theia an om thei big ringot po lom man atling pha an ti thin mi then khat an thi chan bera an soi chu achunga an bo wang le an oxygen man tur zat an bithlia an man zo thin wang ani atop bera chuan Egypt's Blue Hole Diver Cemetery tui thiam mi te thlan mual ti po a hriat hlo tak mai mi za sumnga ten an nun na an lo chan to na mun Egypt's Blue Hole hi khovela che chhol ol samna ber mun ani ome Eurylipsi chuan tui chunga athilai video ti pal liao alak chu en a som hle maya a chan chu atira chuan a hlim viau mai ma se anu loka nitrogen narcosis nen anin ma chon ta si a tal boi lai tele ril ru boi mang anga a om lai te chi ai taka a om lai te en si a Diver Cemetery hi a hlau om em na chan chu leiver thui tak mai hian tui pui chu awazoma chu leiver chu metar somnga paruka thuka a omani chu scuba a hleu thuk theija tura an recommend let ni vela thuk ani chumi ani awang chuan nitrogen narcosis omna atan po mun rem cha tak ani tui thiam tak uri angin leiver chu muzo lovin an bo ta thina nitrogen narcosis nen anin nang ching ta thina an boral pha ta thin ani chu leiver chu mu zo lo chuan thi nge na a ngai ani thunga Diver Cemetery a hian chance voi khat chia na ya ngai ani ara chu thi na ani lo vek chuan
chapau theina tur khop din hmuna andam chuan an ding ve thung thin